Awle tun tum chu engah hmain nui a za nghal deuh ringawt mai a. Nia, hei chawngkhum dan tlang huat loh tih ang deuh khanin tun tum chu he video hi kan rawn siam a, ho pawhin ti mai thei a marawh chu nia anmahni hi ka hriat chian ten ni hlawm a, chuvang chuan tiang hianin a ngam pa takin kan rawn ti a ni. Camera in a lo lak fuh hman te an ni hlawm a ni. Tuna kan thlir ho mek hi tlangval tha te a, Sophaileng tlangval chhuan vawr pasal tha ni bawk a ni a. Ani hi tharum anga a palian em em mai a, hei fit nga leh inchi kua a inchi riat tih bawr vel kha a ni amah hi a palian khawp mai Mizo pa ah chuan a vantlang pawl chung lam a ni. Tichuan a lo ah min lawm a, hei kan inlawm a, lo ah hian kan zu kal a. Thlam a lo nei tha khawp mai hei kan hmuh ang hian kan han lut chu ah a thlam kailawn a hi mau pahnih ah mau pakhat a lo dah a chutah chuan hmun hnih ah sahrek a lo awm a kha kha han rah chat tur kha a ni chuan a thlam chhunga kan han lut a hi tiang hian hei a tapah hianin tap pawh a nei tha rem rem khawp mai a pa awlsam tak mai hi a ni amah hi maw umm amahin a awm a ni. Tunah hian ahh chhungte han chenpui kha a nei tawh lo va tichuan hangso bel hi a rawn let thla tawp mai a hrilh a hai duh khawp mai. Awle tichuanin hei tuna kan en ho leh hi Puma Lawma a ni a ani hi Sophaileng pasal tha kha a ni a tu a hma deuh pawng kan rawn kawm tawh a tunah hian rannung seh natna avangin Lunglei Hope Hospital ah admit a ni a ah na hi. Ah na lutuk han tia ka ti anga han bet tak kha a ni lo a chuvang chuanin an thiante hian an rawn sawi sa nak nak a tin amah pawh hi rawn insawi sa a pafiam thu duh tak mai a ni a tun hma phei chuan U_M_A a vice president te ah tin president te a lo ni reng tawh thin a B_M_P lamah te pawh president te pawh a lo ni tawh thin a ni awle pa ho ve tak mai a nih avangin tiang hian ah thiante ho kha. Thuchah hnuhnung te damdawiin atang hianin an rawn nei a, ka lo peih loh san ta chiu a nih chuan ka hnathawh pheikhawk leh ka chempui pakhat kha i lo nei anga a rawn ti a, hei hi tlangval dinga tuna Sophaileng VCP a rawn thawn a niin ka hria, in nu khan eh aw ex VCP zawk Pu Lalmuankima a thawn na a ni, in nu khan Ah ka khum lu a, ka fair and lovely hnawih bang kha lo nei se. A ro khum a, erawh kha chuanin ka kekawr te hak lai leh kan sa um um thar fian khatin lo nei ve rawh se rawn tia e khai pui miah miah khawp mai. Kekawr te hak lai leh sa um ah an um thar kha chu pawh a bel pawn a la phal lo a fian khat a rawn tia. Tichuanin hei Zomuana pawh. Hei hi an thianpa pasal tha ve tho a ni a, tlangval Zomuana pawh hi tun hma khan ka rawn kawm tawh a kan channel pakhatah khan ani hi a rochun tura a tih chu ka silai e khai ka silai a tih dawn maw tihna ka laiin kaw hawlhna umm silai kaw hawlhna lo rawn chu lo rawn lo rochun turin a ti bawk a ni ani pawh hi maw a tangkaipui viau turah a ngai tho ang. Tichuan, a tawpah hianin ka theihnghilh dawn a ti a, Pu Biaka hei Sophai lengah chuan injection thiam medical ang zawng te pawha hei damdawi lamah kan rawn thin a ni a, ka hnathawh kekawr leh kawr kha lo nei ve tak rawh se a ti bawk a ni. E khai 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 hei Ambani ina han kal a an humhaw an humhaw tawk thin ang kha chu a nih loh hmel khawp mai a ni. A thian te ho ah silhfen ti mai ang a lo kal ta thut a nih pawn tih khanin tiang hian an ro chun tura khan siam dan dan a a thil siam ho a hi tu vakin an chu puiin ka ring lo a tin hel lakah fimkhur a ngai rukru lakah fimkhur pui a ngai hei public chi ni lo. An rawn hria nih chuanin kan inten rawn rawk reu reu ang tia thlamuan loh pui tham kha chu a ni lo tur a ngai ang pawh ni sela nia an thi kawm lutuk lem lo ve amarawh chu hei tun thlengin a la kal lo chu nia kal tur hian thuchah hnuhnung hi a rawn nei fo mai a ni. Awle hei tun hma deuh khanin umm Pangzawl kawng sahna ah hianin hei Sophaile leh Pangzawl inkar hi motor kawng a pawp lova chuvang chuanin Ke a kalna kawng erawh hi chutiang hian zo kawng an ti mai a, a pawp a, chumi chu sam fai hi ngai thin a, khawtlang hnatlang kan neih niin tiang hian khuaiin a hmuiah tak an rawn chuk vung lak mai a, rawn haw lam chutiang hian pasal tha a rawn kawh haw luau mai a ni, a mit te nen lam. Tichuan, ani hi pafiam dawl tak a ni a, tuna kan vcp ni lai tlangval Laldingliana hianin tiang hian a rawn chhang ta a rosem a dawn chungchang hi. Umm, min lo call leh anih hlawm chuan thi tak thi tak tak ka ni tawh ang tiin Pu Malawma hianin a lo han hrilh ve a ni awm e. Thi tak tak ta se a thla hrang ngei ang a. Umm, U Khuman thla hrang bengchheng deuh a ni ang a ti. Aw, amah hi pawh rawl ring ve tak mai kha a nia. RK Rokhuma radio hei hun lai te kha chuanin hla thlang thin a nia lar viau mai. Chuan a damdawi in awm hi a na hran lo va. Private in admit a an sam em a, hlawh a nei a, in entirna sum keini chuan hetiang chu kan pai mai mai a. Piangthar zu nghei taksa insiam tha tur mai mai a ni. Min lo call leh chuan a thi ka ti tawh tak tak ang a, ral tur an lo kal a nih chuan a damdawiin awm tanpuina tur donation kan lo khawn sak ang a rawn ti a. Umm a hriatthiam a har deuh hlek mai thei amarawh chu a private a nen inbiakna ah khanin an lo inkap deuh sak a ni awm e. Hei ani hi ah sorkar hna chelh lai kha a nih avang khanin hetianga admit an nia kha a natna kha a thiante hianin a lu lama harh si a maw han mutpui ngawih ngawih tur khanin a awm lutuk lem loh avang hian tiang hian a inkap kha a ni. Amaherawh chu rannung seh kha damdawi hmangin a dam theih tawh loh vang khan a khai a khai chi kha a ngai a, chu chuanin nili vel kha a awh dawn si a, chuvang chuan tiang hian umm a lu lam harh viau tho si khan damdawiinah hian a awm a, tin amah hi patuar chhel tak kha a ni ve hrim hrim bawk a, umm tam tak tan chuanin leh Han chauhpui tham te pawh ni ve mai thei a ni. Tichuan, private ah hian tiang hian an inkap a, ani hi chuanin a pawisa hmanna tur avang tih vangin tiang khan in inadmit tir mai mai ni te pawh an inti vel ni awm tak a ni. Aw. Chuanin amah kan vcp hian rawn be leh anih chuan a thi tak tak tiin a rawn be tute kha a lo hrilh darh thung ang a. Tichuan Damdawi in awm tanpuina tur donation kan lo khawn sak ang tih khanin thia tum chungchanga hianin boruak a siam lian viau mai a ni. Awle tichuan hei tlangval Zomuana an thianpa umm a ro a sem zinga chang ve tur a kha a ni a, ani hi pasal tha tho kha a ni. Ani hianin hei Bible Society ah khanin certificate tiang hian a dawng a, chu chu biakin an siam a ni. Tichuan Kohhran Chairman Upa Chalbuanga thuchah sawiin tiang hianin an rawn chhuk thla a, chu chu chibai ve loh tur kha a ni a. Helai certificate chungchanga thil an han inhrilhfiah zuai kha a ni a, amaherawh chu midang zawng zawng hianin certificate a sem lai hianin tiang hian Upa Buatsaia hianin a lo chibai zel a. Certificate kha lo pe zel a, chutih mek karah chuan a ni erawh hi chuanin thusawitu nen lam khanin a va chibai vel ta a ni, a tul lo thleng mipui lam kha an han khi deuh hui lo maw thawm te pawh an rin hak a, amah pawh hi a rawn lai viau mai khi khi thusawitu pa chho leh tawh tura khan chibai sak kha a ni a, tha ve hrim hrim a ni. Umm amah hi pafiam thu duh leh lawmawm tak mai kha a ni bawk a. Umm che lai ve hrim hrim a ni awle. Tuna mi erawh hi chu hei chaw phai leng nula fel em em mai nula hriati. Ih tihianin a lo zai al al mai a chu chu a hriat lovin camera kal on a. Kan va bar a khaih tiang ka tia, kan va kal dek dek a, umm a thulh leh zawk mai ang tiin a zai lai hi va cover sak ka tum a ni. Amah hi solo a han zai chi kha a ni lem lo marawh chu hetia intifai pa lo zai lai min han hmu thut a kha phun hasa viau mai a ni. En ang. Mistiri thiam em em mai tlangval hlim a aw a hnathawhna hmunah tiang hianin a thang rei deuh hlek tawh a zan thla eng hnuaiah umm. A insak lei vungah tiang hian a lo zal der mai a, tu ber nge a ngaih ang a lung a leng hle a ni. A leng vawng vawng em a ni, a demawm lo ve. Awle tuna kan hmuh leh kan en ho leh tur hi hei Pu Ruata umm lo lam panin tiang hianin ah barrel chhawp a tum a ni lo lam panin maw a phur lian rem rem khawp mai a motor remchang a awm lo ni turah ka ngai a ka lenna atangin tiang hian ka lo hmu a thla ka lo la ru a ni a inphur bawr tha khawp mai a hliah vek a ni amah hi. Awle hei khawi kohhran leh biakin a thil thleng nge tih ka hre miah lo mai. Aw ngatinge ka pu biakin ah hian i mutthluk zel a an ti a, a pa in a mutthluk te chu thlamuan awm em alawm an tih ang deuh khanin hei an ni pawh hi an mutui ve bar bar khawp mai an thla hi a muang a ni. Umm Mamtea Mumu Hetiang hianin ka rawn ti tih an hriat hunah pawh min ngei viau marawh chu a a pawi lem lo tura ngai ta ila khawi tute nge nia khawi ami nge pawh ka hre chuang lo a hetiang hian an lo la fuh ni awm tak a ni an mahni ngam tlak an thian te tho ina an tih ni tura kan ngai a chuvang chuan intih mual phona lam ni lovin taksa chak lohna te mihringah hian a awm ve thin a chutih lai chuan nia inthlah dah hrim hrim te pawh hi a awm ve thin a. Anni pawh hi anni hi chu taksa chak loh vang an chauh vang te pawh kan ngai deuh a aw khai tiang hi awm ve thin a ni awle next hei hi umm bal han pawt dawn a theih paling a kawh lai a mutpui pa kekawr te a pawt thler vek mai a ni thil zia lo hi chu aw a thleng ve chawk a ni a zia lo a ni. Muthilh laia chak taka han tlan hi chu thil har tak a ni amaherawh chu kan thianah hi chu hei a tlan chak par par riau mai a uiin an lo bo a tiang hian aw a mumangah marawh chu a hlau ve ngang a ni thahnem ngai takin tlan zawt zawt mai a ni tiang hi thil awm thei deuh kha a ni. Kan thiannu pakhat chu lam ngai lo chung kha tiang hianin loh theih lovin uaime atanga hmalakna a nih miau avang khan Jubilee na lam tur khanin a han ti ve a, hetiang em em hi chuan inzir dan ni hauh lo mai a mahse aw khu hnunga khu Valan Hlana te pawn thu a ni, U Hlante Pu Hlante te ho hmaah khan tiang hian Chawi thlabar hman viau a ni, thlabar a nih hmel hi maw? Mak ka ti a ni. Kan inzirna hi tih hi awm lo reng reng tih kha a rilru a hmelah hian a lang thei a ni. Umm a zia lo khawp mai tuna mi erawh hi chu hei kan pi hi pi a tute pi pu suihsak a a nuai chhin vel ni awm a ni. Aw tiang khan an zai pah bawk a maw mahse tute ho mah bawk saw dawtin. Umm tla chawrh mai a ni, zia lo a ni, a zia lo hei pawh hi maw. Awle hei Rama Chhangte channel ami kha a ni a, tiang hianin tapchhak ti ti an han neihna ah khan pakhat hianin tawngtai thiam u chuak maw tawngtai duah tak mai chungchang a rawn sawi hi ka nui a ti zal lutuk a chuvang chuanin ha tawi te a ni tho a tiin kan rawn dah chhuak ve a inngaithla teh ang tawngtai thiam khawp mai. Khang lai hlim lai khan a tir awm ka pu Lalhluna bawk khanin in hmangaih ram tih te kha a tam sia maw? Khang lai vel khan kohhrana inhmang deuh mai pakhat tlangval pakhat khan sawn kha lo thlak palh si. Kohhran khan an thunun dawn tawh bawk si hreawm ti lutuk kha mi pakhat tawngtai thiam deuh mai hnenah khanin a min tawngtai ngawt mai teh an ti a an tawngtai ta chu le. Aw Zion tlangval ka va han pawi teh lul em Lalpa en teh hei Zion tlangval Zion fate ram pana kan lo kal mep mep laiin he ka naupa hian Sinai tlangah lungte a chhuih palh a. Ka lai tak mai kha nia aw a aw thluk aw a han tih dan zawng zawng nen khan maw lungte chhuih palh a an ti deuh a khai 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 a thiam rem rem khawp mai maw umm. Lalpa enteh hei Zion tlangval Zion fate ram pana kan lo kal mep mep laiin he ka naupa hian Sinai tlangah lungte a chhuih palh a. Awle hei tuna mi kan en ho mek hi chu a ke hi bilh chiang khawp mai a khu kan hmuh ang khuan an la dawn a ni maw hei a keipawh amahni han insawi chu nuam chiah lo va umm ruh zut thin ka ni ve a tha te hetiang hian mi hi an lo pan ve nak nak thin a mi tam tak ka lo khawih ve tawh thin a ni. Kan hriatna te a tlem a, amaherawh chu tutih mek karah chuan Pathian atanga kan dawn te a ni ve a, ih a then doctor te pawh hei a thenin an dampui a a thenin an dampui lo khatiang deuh khanin ih engtin chiah nge a awm tih te ka lo sawi vek thei chuang lo nang khanin hetiang ang ruh pelh ang chi te umm. Ruh kau kan tih ang chi maw khup ban kut leh ke khatiang te kha an dar te kan lo tihsak ve thin a kangah khanin tam tak hi chuanin Pathian zarah an lo dampui ve thin a chung experience kan han neih ve te atang chuanin he video hi ah a pui ka ti a a hmuhnawm ka ti a a video hi ah tiang hian hei an rawn la chiang viau mai a a ke bilh hi a chiang a ni tah hian. A ruh hi a kau ni lovin a pelh chiang hle tih kha a hriat theih a a hnuai lampang hi a va sawn phei a a khei mit hi hetah hian a rawn poh chhuak chiang khawp mai a chu chu heta inzu thiam an rawih pa hi a bawm khawp mai tiang hian rei lo te karah ihh thei thlasik lai phei chuanin thawk leh khat a han in elh sak phut ang chi te hi a tih chi miah lo a hetiang angah hi chuanin. Chuvang chuan a nipui lai pawn a ni tho a, han khawih lum hmasak a, khatia tel te nena han tih kha a ngai thin a, aw kha tunah tak khan khu kan hmung a, a rei lo a nia, a va han thiam tak e aw ka ti a he thil hi maw in en ho leh lawk teh ang umm tiang hianin aw kha tikhan. A va han fuh tak e aw maw a ke bilh hi a chiang a ni camera hian chiang takin tiang hian an han la a umm a thiam khawp mai a kut an lo beng dar dar mai eee khai a dam nghal sawt ang tih kha chuan maw hetiang ah hian eh kan sawi belh ve leh duh chu ih a han zut lum phawt a khatiang a han tih hmasak te te a chuta a lum ta tih ah khanin a ruang chi te hi han siam chauh tur kha a ni thin a eee a na dawn tih hi hriat maw tam tak chu ni se umm ani pawh hi tap deuh pur a ni khu a tah nuih kan tih ang khan khatiang em em a chiang a a ke bilh maw hei ka lo khawih ve nual tawh ta a then te phei chu a nasa tak tak te pawh kha a lo awm thin a ni marawh chu tuna mi ang em em hi chu ka la tawng chiah lo a ni. A pawn khawp mai. Tin, hetiang ang ruah pel emaw a kau ang chi te hianin tha hi a lo che tel thin a, chu chu a lo tawm ta thin a, tha fan, tha tawm kan tih ang chi hi a lo awm thin a. Tin, hei ruh kara tha tawm lut ang chi te phei hi chu benvawnah a awm thin a, kha khanin rei tak hnuah pawh a dampui ta a, ruh karah khan tha kha ka ti ang a, awm khawm avang khanin eng nge ni zut chhuah loh ti mai ang khatiang kha nih thin avang khan a darh zut darh loh a nih avang khanin ih a chhuak a chhuak duh thin a na ben vawn neih hi awl em em thin a chuvang chuan hetianga ruh siam zawh nih hnuah hianin a tha hi vawi hnih vawi thum vel tal han zut leh hi ah kan tih dan tlangpui kha nia chu chu tha em em a ni a ruh han siam tawp te hi chu tiang kha ni mai a han ti ila ih keini aiin an thiam fe ta a chutih mek karah chuanin kan siam dik a nih hnuah a tha a te a duar ang chiah te kha ih zut. Nawn leh fo thin tur a ni tih lai te kha kan sawi belh ve anih chu umm leh a bawn khawp mai eng hnam nge an nih khawchhak lampang nge thai lam umm pui mi mia khawp mai tih kha ni mai teh se.